June thla kumsang ni somni pali khan Kerala a Manar police station chuan tu emon hena changin lekha pakhat hi andong hlol maya chu lekha chuan heti hian alawin zaka kapu kumsom pangaliam ta khan kan chena manara hian tualthihna alo thleng to a nu pakhat aming kala chu rong taka thani mase kala hi tun thleng hian arwang taknial po mu ani lo wangin tu man tha ani ti hi kumsom panga chung hian an chelo shim athina hian mi pali mo phurtun oma chung mi te chu heng mi te hin ni tiin tualtha to mi pali ming te chu lekha chuana siak tela heng mi pali ming te hi nakina kan soi langang officerin a chiar zo nuwa chuan makti si oiche si lo chuan station a police tang om ve te chu a lekha don chung changa shela tu emoin aron fiam mai ni te chu an ring rum roma mase ngai tharing chu an tum chuang lo manara tualthihna thlenga nei chuan manar huam chunga police station zonga chuan kumsom pangaliam ta khan kala ti mingpu mibau report omle omlo te chu anin chuak veka mase kumsom pali le kumsom pangaliam ta khan chutiang ming chu mibau report engma an mulovani aming chu kala chau ni lovin aming zomna ni thei tur om zong kala devi kala veti le kala ka khari ti re chuan an han zong chuak le a mase chutiang mingpu mibau report chu om chuang lovani ti chuan manar police station officer chuan an senior police officer chaitra teresa john chu an station in le khan don chu a thon ve ta a chaitra teresa john hi Alappuzha district SP ni in Manar district capital ania Manar police station officer chuan heti hian lekha thon telin kapi lekha kandona meichha tha nia an soi kala ti mingpu hi mibau report omle omlo kan thei top chhuain police station shanga kanin chuak vek to a mase kala ti mingpu mibau report pakhat man omlova kongain he khesi nangin ikawa lain Julie ti anga nu chui na kalpui turin ka nge na chetiin SP chaitra chuan nu chui tur tim sang tinin kala ti mingpu emo lekha a tualthatu mingin siak chu Alappuzha district ka khosanga chuan song turin atia rim takan tho nuwa chuan kumsang ni pakwa khan manar khwa cheng kala ti mingpu me che pakhat chu apasal laga changin angai song panen an tlan bauti an che thei ta a Muangchang lovin SP chaitra le a ho te chu kalai pasal chung te chena venga chuang kalin chenam khoveng te chu kumsom pangaliam ta a kalai chanchin chu anan zot ta a ani chuan kala chu kumsang ni paruk kum toplam khan pasal nein a pasal chung te nen hian an cheng haulova adira chuan nu palim takan nia anin kom ngein anin ngai chin leya anin nei nu reilo te a kala chuan nau pain fa chenga mase kumsang ni pakwa chang khan kala le apasal te chu ngai zong dang nei ve nia inring hlel tonin anu pakar tho chu abwai ta fau maya apasal rin hlel angein hemi kumsang ni pakwa hian kala chu afa le apasal te phatsanin angai zong panen chuan antlan bo ta nin an suyani hetiang hian nu chui tu te chuan mi sang komin kalai chungchang an soidan chu alawinang zel maya kala chu amadu thu ngeya tlan bawani wangin mi bo report chu file ngai na alo omdon lawani hitin nu chui tu de chuan an soi zoi nge ni SP chaitra chuan kalai chung te lam chu zon chua an fanu chanchin chu engtin nge an soi ve reng shata du wangin mi de chu kalai chung te chena an zot kwa le ta a kalai pasal hlui chung te chena changa mel ni vele ka hla chuan an lo om reng mai kalai nu le pate in an wathen chuan kalai nu chepa le anu pui fanau te chuan an lo chona kalai nu le pate chu kumsang ni pakwa khan an lo boral ve to lo ni kalai nu chepa hi Anil Kumar ni in an ina police engem maza rongkal thut le afarnu kumsom pangaliam ta atlan bo chanchin aron zo chuan aham hayin atira chuan angai na po a shelo hleya afarnu chanchin an zo chuan Anil chuan kala khan an nampui ni haulo chu arukin pasalata na neya
anin nei nuwa chuan a pasal nen chuan anin hau boy fo thin tin sia a mase ama du thu ngeya aruka anei ani wangin athawang chu an hau sak du ngai lova an nu pen kara chuan anin rot boy ngai lo shim shim ani chuta anin neya chenga kumthum na luka chuan adu taka nei a pasal phasanin mi padang nen an tlan bo zuya afapa kumkhat le achan femi lek alakal san zuya an saklu tuk chuan kala nena anin lai china zong zong chu chu chatin an tui thlara chumi nuwa chuan achan chin engma an sia zui to lo thu chu anil chuan asuyani manar khotlang mi de soyang tho ani wangin nu chui to de chuan kalai pasal hlui le achung te chu kum vele thain an cheta a kalai pasal hlui hi anil ve tho nein anila chung de chuan anil chu ramtanga na thoka au mek thu an lo soya kala le anil te chu tlerol atlai changa in ngai zong chawniin puitling tia chher thei anni vele in neyanin tiama rin om takin anin zui chaw veya mase anron puitling ta mo tia chuan an nam chu ai nang lo ti che chuakin an chung te ve ve chuan anin nei chu an lo rem ti puilo na sa hleya an chung ten rem ti lo ma se tin arukin temple a chuan anin nei te thawa kala in a chung te shil chuan an thina urin an chung ko ti ming chatu tin a mel chu an hmuwa po in lan tu lo turin an shil nge nge ni anil puin a chung te chu kala nen anin nei thu a shil chuan kala chu an lo pum du ho lova an pani chuan in lo in harsa takin an kho sadun ta a rethema se anin mangaya wangin an hlim dun chin hle kala in naw pai phei chuan anil chuan a thei to pina duat veya a enkul ve chin ani fan nei nu chuan anil chuan na thokrim zwa savin in sagna huna a thoka hotlai changpo anga chin hle hetia nilenga na thoka chwa chin ta ka chuan anil chuan kala chuan ngai zonga nei nia shatna nei ta thlata ringhel taka do piangin an nu pa chu na sataka in havin a chang chuan chen om te chel ngai ko po bai changpo an nei chin an khosak a har sabok nen anil chuan South Africa lama chuan na tho tur ataman ti chu shefu vein South Africa chuan in hlo tur chuan a kal ve ta a mase a beise lo takin India ai po a tho tur atlema wangin India bok chuan aron hole thwaya hemi nu hian kala poin anil chu ngai zonga nei nia shatna nei chawve ta boka ni tin mai chuan thik thu wangin anin hau ta china naw chap kara in swal boi chang te po an nei ta fo bokani tu khat chu an chinom te chuan ni ni chu ngot mai kalai melan hmu to lo wangin anil chu anupui omnan zot ta a anil chuan sak takin kala chuan ngai zong surash ti mingpu neya an pania an tlandun thu chu a soi tamaya ami tu chu sur zong zongin an chinom te chuan an lainat khop mai anil chuan kalai chung te po chu kala in afapa chongpo la chongfia theilo le amma anil ngei chu phasana atlan bo san thu chu shilveya an phalna lalawa anil chu neini ma che kala an ngai tua ai mai in anil chu an laina soka kala ero amadu thu nge tlan bo ani bukatin tu man achan chin chu an chui zui talawani anil chu nitin na thoka chuak chin ani wangin afapa chu anu kuta dain anu chuan alo sak mai china kumsang hi som alin hriatchhuah ka an fapa po kumni le achan ve mi ni to in anil chuan afapa chuan no ama mo don chau ti shain no pui dang chu anei ve ta a anu pui puin kalai fapa chu afa ang chia pomin in sang changin hlim takin an cheng hawa no pui dang anei no hian anil chuan achung te hena chuan kala chu abial panen alapuza district a voi khat chu a mu to tho soya hemi nu hian arna kulam khwa chuan thilpoi mo tak ti tur anei wangina kala chu ama chawina muleya mase kala chuan shengai lo ang makin akal pel de ungat ngata kala chu adu ang takin dam takin anuna mang ti chu anil chuan kalai nu chepa anil kumar po alo shil nge nge ne ome hunaliam le dewa kalai nu le pa te chu an borala
kala chuan achung te chanchin aron hria zui lo wangin anu le pa boral tho po chu a shevelo nge ni don ni anma ni vuinia po hian kalai mel mu tu reng reng om lova kala chu zoi so in mi te chuan an the ngela apasal hlui anil poin anun chu achung kwanen chuan mang chho zelin in sakna hmuna chuan ala thok ve zela nima sela engang pon thokri ma se an din hmun chuan ma son theilova chuwang chuan kumsang ni somni pathum kumtop lama chuan Israel rama na tho theina tur visa boy puin Israela chuan in hlo turin anupui fanau tele achung te chu aliam san ta a July tha kumsang ni somni palia nu choi tu te ani la inan kal hian anu chuan Israel rama ana thona mun po a hriat lo thole anupui le midang po aron biak ngai lo shim shim thu asuriani kala chu engtia thi nge ni tang le mi zong zong in kalai chanchin an soi phena hian thilin thup chu a omani SP chai chwa chuan a ring tlata mel she thlau hena changa lekha thon andona poi khoi tu mi pali ming lang te chu zon na thok turin atim te hau chu thu pele ta a heng mi te hi kalai pasal hlui ani la te chena changa hlalo te cheng ve kan ni wangin an man har lo hleya mi pathum pramot soman le jinu de chu an mana heng mi pathum te hi lekha thona tual that tu mi pali jinga pathum te ming ang pu khan ni an pathum jinga pramot hi anupui ne na boina nei photo gel po lo tang to ni ti an she zuya anupui ne nin hawin anupui chu anu le pa te na tlan chiain pramot chona zuya apizon le puzon te na chuan lutin anupui chu ngoi renga zui ho tur le atidu lawani chuan thilpoi tak a thleng tir tur thoin a vau zuya anupui hlau chuan police callin pramot thinrim chuan anupui chu kutla ka tuma police an ron thlen hnu poa in bendai atum lo wangin custodia la kania jela ni engemazat atang nge ni nu chui tu te chuan pramot anupui chu gomin kalai chungchang a hriat le hriat lawan zota pramot anupui chuan apasal nen chuan kumsom pakhat lai in nei ve toin apasal chu alaka swalchin viau ma se midang thandu tur khopa nun rong ani lo tho soya suman le jinu te po dopin ani chuan kala chu an tha ani lo tho an soi ve boka poi khoina engma an la nei lo ba ka fin fena cha nu chui tu ten an nei lo bok nen an chwale ta ni ma se SP chai chwa chuan chung mi pathum te chu en thla turin a ho te chu a shila an en thak na changin pramot chuan ni tin zu in china zurui to chuan a chung duin a thuruk po zo se apuang ve kang ti tur khopin soitur chin le chin lo a hria tu lo thu chu an cheta a ti chuan police undercover in da in zudora civil mi angin zun ina pramot chu chiana siama poi khoi tu ani tak tak chuan a poi khoi na chu zo chwa nge an tum ta ni ma se pramot chu an kom tlang nela zu anin pui hnuwa po chuan an dop chhuak hlei thei tlat lawa an soi anga azurui laya thuruk em soi chhuak do chi chu ani melo ma se landana chuan enge muthop chu anei niin police undercover te chuan SP chu an shilani ti chuan SP chuan voi khatang le chu pramot chu finger vek taka to patum le ta a hemi chung hi chuan SP chuan chik a hai te seu mai atira chuan pramot chuan ala patang changa ma se police in tu ti shet lo hna changa lekha andona poi khoi tu ming inziak palina chu kalai pasal hlui anil ti an hriat khiawa wangin pramot hna chuan Israel police kan betowa anil chu an sheng mek in poi khoi kha apuang vek to an ti chuan pramot mel chu adang sop sop mai ni achil chu lemri khalin an poi khoi na chu apuan tur tho asaita a ase hepa hi mi a tak chu ni lo SP hna chuan kain puang don ani chuan thilmin tia manga yang sarkar thosha tu angin min hum turani ka shemna mu po atlem thayang ber ani turani atia anil kha Israel police in an man tak tak launen pramod hna chang bak thodik an she thei don lo tin SP chuan inrem na chu asiam pui ta ni pramod chuan a chiam pani suman le
Ginu tenen chuan kala chu an tha thu a soita a mase kalai pasal hlui ani lati tir vek ani thu a soi ani Pramod chuan a thiam pahnih Suman le Ginu tenen chuan kala chu an tha thu a soita a mase kalai pasal hlui ani lati tir vek ani thu a soi ani June thla kumsang ni pakwa khan ni khat chu Anil chu a thian Pramod hena chuan kalin anupui chu awire niya sha thu soya hetila hian Pramod chuan nupui ala nei lawa Anil chu athiamang to kalo hnemin engkim chu a thatle vek tur tho shila mase ni reilote nuwa Pramod Suman le Ginu te anum haulai chuan Anil chu an hnena local lein anupui kala chu dama amu pe to lo thule thitura adu tho asoita ni Achiam paril runa melan mu chuan an khongai ve hleya Anil chuan kala chu achung ten an tui thlar to a abelpa ming phwa chop sura chinen tlanbo anga kan sei chuan tu man minjing heldon lo kala that turin min puiro utiin achian te chu som tangota achian te po chuan man chwa anni aninrin lo ema wangin kala tha pui tur chuan tho chu an ti tu ta ni ti chuan zan khat chu Anil chuan kala chu leng chhuak mai tur anga somin akar chuan kongpuya chuan an tlana valia leram poza leya chuan kalin Anila chian te pathum chu leya hian an lo umsa towa mishing veiwa kan tlemin anom mang to lauti theyani kar chunga chuan kala chu beithutin an rek luma Anil chuan ruang da na tur chu ruangman sa thlapin an chenai na chuan kala chu an phur leta anin sir ekin khur umna lam chu panpuin khur chin chu Anil chuan a honga a chian te pathum chu ekin khura chuan kalai ruang thlak tura shilin an thlak nuwa Anil chuan a chin phuile maka ti chuan engthol fashianin zuin turin anin zui chhuak le ta ni ome Pramod in pon no hian nu chui tu tele leilai tur JCB operator baka forensic lam chu July ni ni kumsang ni somni palia chuan ani late chenai na chuan an vakal ta a ekin khur chu pai kangte tein JCB chuan le chu an laya mase mak tak main ru rau reng mu tur om lova kalai ti sa te chu ek lung le ran nung dang ten lo eral pone se aru chu lo tura ngai ani sia he wang hian kutkor bunin an leikoi pai to sa chuan engemo an mu in be sein an han hai ta a me che samjai le thi loket chu an mu ta a thi loket chu kalai ta ni ngei ren ani ya sam chu genetes tura thona ni bokani tu chui tu da chuan Pramod le achian te pani chu an doble ta a ani chuan ekin khura chuan an pai ngei thu soin an shat lo hlanin Anil chuan ruang chula chhuakin khoya emo a thuk ro ni chu an rin thun soya Anil berla Israel rama omdaya Israel po khoya ber nge awma khoya nge na tho tila chu tu main an she silawa kalai ruang omna chu ama bak she tur anom talavani kalai nu chapa Anil Kumar chuan afar no voi khatte po azong lawle abula anilan a chethe angbera soidan alo oi ringot chu an chir leya mase in chirin aso to silawa kumsom panga liam ta a me chetha mi bo report omlo le tha ani ti po shat lo mi zong zongin angai zong ne na tlan do na ngan shat chu a that tu ni rin hlel man chwa ani thule tu ti shat lovin nu chui tu te le khathona thupoi mo aro ruk wanga miswal ni angai man ani thu TV news channel a puan ani chuan police te thuron ro rutu ngei mai chu police station a chuan avain lan ta a police te lekha thon tu kha ama nge ani thu soin thupoi mo tak chu a shat ruk dana soita a zungol ve ani ya ni tin zo dora zuin turin akal se a ni kha chu Pramod Suman le Ginu te chu azuina dora chuan local vein Pramod roi to chuan kumsom panga liam ta a manara anilan anupui kala min tha ti rang khan engtik ne mo chuan kanupui hi kala that ve do na lom kala po tun thlengin arwang anla mu chwalo hi tiin thei indi tak hian a chian te pani bula chuan a phun bula he thu hi thu che tu hian lo shekarin ani le kala te chu tu tengen ni shelo ma se Pramod thu soi chu chinchha karin
le kha chuan a ziaka police te hna a thlena lo ni nu chui tu te chuan anil chu manvat thei anin be seya ma se tun thlengin anil hi alman thu hriat tur ala omlova ekin khura changa meche sam an mu kha kalai sam nge ni le ni lo mi puite hriat tura puanzar ala ne lo boka case enge mo chen fel ni ma se kalai ru ro mu le anil berman ala ni lo wang hian soft case pum phlum tia soi thei ala ni lo ti na ni